ka chha te le kanau te ani wang ka ri ru hian na ve lu tuka ni kuma an thil upload dik to lo an documents upload an upload kim lo awanga an lo ti tla kha chu o an tling thau cut off mark in an pha screening hi eng ti nang ye screening to documents check hun hi lo mi screening tel lava an titla o khami tu kan she thiam vek SI ten tam tak an lo tla o kan she thiam ma se phalaman ve exam le tur assistant November of exam le tur thengte swan JO tia result an phang me te po in documents wangin man ni kuma in upload dik to lo tung kuma upload dik to dik maula ni kuma in upload dik lo wangin kan pom don lo se in ti nang kha adik lo hulwa ni equal opportunity kha om lo sim ari run na thang to tu ta thei to pinan ya thei to pinan be ya ni paper li kan sia heta amiran effect lem lawa I Mizoram transit kan ya kan ri run na thau kan ri ru lo na thau tu tiang thau ni helai Mizoram chung an lo pang APS documents upload chale vek to ni kum upload chalau ti wanga ni kuma until ti swale man thil lo upload dik to lo chunga tinge tu ni kum malama ve exam le tur thingina torrent ti hi ge kasha thiam lawa ke chu enge MCS on content ya ethics te pon dia ethics te ke enchina career kan zir zon han career te hi na zo achan chu empathy te oma anfa te chunga thing ta se anfa te chana ni ta se an adu lo ber tu ran ni karing voi tam tak an zuk dora khoi takin kapu enge kan phalama pe exam le tru kher chu min exam ti re be sham ro kan in exam don ani chan kan lo tin ani chan in cut off enge interview turin min ko ve to la mo screening turin kan document su min screen sak ve to la tia a thei lo ang chi hi ra chana ta ka chuan ti ngai na kan sha to lo exam an hai to sia tia malang mai lo chu court kal ti ni ta se poisa se tur tam si ma se he tia nga chung kam cha in dor thei te nia protest ti tu mang kan du lo zir lai kan nia le khajir hun man kan du vek tu pon ma se lo thi lo in protest angai protest ngai ya kan nom hi ariru na tha ka tiu tu ke chuani ka thil du ani mi alo ma se alo thi lo kan cha chua kan ni ti zo ram mi pui ha mi lo shat pi ve sham se ka du ni